khi sarza man te china mo kan upa te chuan hi teng hi van lai zola te chhun changa te chhun chang lai ni sa that lai te teng sarzam alo langa kan hmu ni te chuan ramboi te om thin han lo te thin ni chu voin December nisari sang ni som ni panga jingdar kwale achin ve la ri lo dewa hetiang sarzam he hmu ni sarzam ni nia ni voin December ni koa thole ni sang ni som ni panga ania hei karma salam pho alang char khimi sarzam kan ti hi voin tarik pakwa thleng pon la lang reng ani chu sarzam ania ya zokin tikhan itu na handar hariat le achan ve ti velnya chiang mo chiang ve em isar tak ne hetiang sun pachang la ya rainbow kan ti sumpresang kang tiang si om ngai lo ma se om thlat ani chu hai hi ani chu kan pi le pu ten sarzam anti sarthi om thin ramboi om thin anti khamo sarzam chen dar khat le chen ve dan ri trep hi cha fia khop mai lian to kano hi voin ni som December sang ni som ni panga jingdariat le minute som panga ania hi karma sa atang khan hemi sarzam kan ti hi alang reng thina kar khat chong na to chu ama khom mai he tun ang hona hian aran long ve zet chin ni chu le trong lama chuan ka thiam vak lo nga chuma se ka thu soi hi atop thleng an min lo ngai thlak sak ula ka du'a he symbol rainbow kan ti don nge symbol kan ti don nge hi sun pachang la ya ni sa that la ya a om ngai lova ma se tun tuma hian alang thlata hi kar khat don lai tiang hian alanga hi kan pi le pu tena an lo sei fedana chuan sarzam anti hi sarthi te om thin antia chu sarthi chu enge ramboi te engemaw indo na le in thana te alo thleng ve thina an ngaya chu chin chianan an lo hmang thin bok ani chu kumhasa lamami englo manipura bona alo omma pon hetiang hi manipura khan lo hmuto a chu asoi tu ngai pa manipur mi ania kei chuan engtiang in nge hetiang han sarzam he om thin sarzam ti chu ka reve thina ma se tunami ang tak hian fia tak hian kalam hu ngai big lo ani chuma se tun tuma ero he chuan kan hu ve hi mak pokatia chuwang chuan manipura pokhan an lo mu a honrei lo the a khan tiang khan meitei tenen khan in thana le bona in runa lo thleng ve ngal ani kha chu tiang chuan tun tuma pa zoram chunga ngai hi then zol khu chunga mi ania then zol atanga mule video cover ania zoram mizoram chunga ngai pa heti ang sarzam me kan han hove tamai hi kan chunga hian thil engem ro thleng tur chu omani anga tingai to na te kan ya chowang chuan ngoi pui bo mai lovin zoram e pui zong hian lo hreve ila enge
lalpan min warning nange mo ani don te ti hi ka ngai to ve a chu wang chuan ngai pui bo mai lovin a ka thei ang la ka thiam ang hian karon sei ve mai ani chu wang chuan a nui zat mai maya khan lo la lo ila a serious tak zetin ke chon ka hria ani chu ba ka chuan zol nei puzal nei sai khuma kan ti Mizoram Bible kan ti ang ma kan lo rin le kan lo in ha ve na te pon zoram chunga hian thim thon he lo thlenga mun thuma thena mun hi mihring in thi ang chuti khati jok mai sen ten lo kalanga ti ten khang kha chu kan thevek to in ka ringa atira ta han sei vele po angai pon ka hran lova chuwang chuan enge kumsang ni som ni paruka hian kan tan thil lo thleng tur thil chu omani omani nge yang ti hi han thri thar ve ila ka duwa pusai khuma chaw na lovin tu ematen zoram mabak tur ti ten youtube ate kan hutam to a viral na sachiang ve thina ni kha zong te chu engma lova kan lo ngai ve a kan lo ngai tha ve mai te ani chon atakka lo thlen hona hian kan len chir palangem ti te hi kan ngai to ve tan pokan du ve bok ani chuba ka chuan hetiang lo mulok tu te le lo hlok tu te na bona lo thleng ngai tur anga an lo seile enge mizoram chunga hian chiatna rap thlak tak te lo om tur angan lo sei thin ma se kan pathianin engkim mai hi ati theya chung te po chu min pumpel tir dan tur kong hetai han bible min ja sakbok ani chu han chel langlok elakan du'a han cher nga la Jeremiah bung samparian na chang nga chuan chuti chuan lalpa thu chu kan hena alo thleng le o Israel chung te u he belvotu ti dan ang hian ka ti thailo cheu emni ti hilalpa thu chua ka ni ngai te u belvotu kuta hlum ang mai hian ka kuta in om ani o Israel chung te u ingtika po nam emo ram emo chungchang thua kapot chua nga ka thria nga ka ti chia ang ti in lo sei poni ila chu nam chuan ka chung thu ka sei awanga chu nam chuan a chung thu ka sei awanga athil thalo a hoisan chuan a chunga thil thalo ti ka tum chu kalam le tang tin engtika po nam emo ram emo chung chang thua ka siamanga ka dinang ti in lo sei poni ila ka trong ka chua ngai thlalawa ka min mo thil thalo ati chuan atana thil tha ti ka tum chu kalam le bokang ati ni chuwang chuanin lalpa dudan angin kan chung kwat le kan mi mal nun rama te kan ko ran te kan ram ro rel dan ko nga te le eng ki mai han lalpa dudan chu enge ni ti ngai to rana lalpa dudan ang zong hun kan man chuan kan zol nei ten eng ang po in thil thalo lo thleng tur lo soi thin ma se lalpa chuan alam le thei ani ti hi heta hen Jeremiah zia ka hen chiang takin kan mu ani chuwang chuan khongai takin chung tin tele mi mal tin te hian lo ngai to chiang ve ila lalpa han en hlan thar ve ila kan rorel tu te tan pon tong trai ve ila kan ko ran throi tu te tan pon kan beram te tan pon kan roi tu upa pastor tan pon lalpa du dan chi enge ni lalpan kan chunga han eng thil tum nge anei tilam pang he hoi ve in lalpa he tilung oi ve ila kan ta na thil thalo hi khulai nei gria rama atangin emo khoilai sab ram atangin emo zol nei te pon India ram chuti khati ache don le thil thalo lo thleng tur hi ang pon ro soi lo thin ma se lalpa thutia manga chuan eng ma hi kan chunga a thleng don lova chuti chuan kan tan lalpan alam le ve anga thil tha kan tan men bo sei sak don ani ti hi zaina hian han the thar le ila kan du ngai ani chuwang chuan he thil hi a serious tak zetin ka hria khongai takin a top thlenga min lo ngai thlak sak ani chuan han sia dar ve ila an thelo palang ti hlavin kan chung le kwa te kan thren rol tha te han sia dar ve ila ti hi kan du ngai ani a chan chu hitiang hen lalpan warning te po min lo pe po ani ma na chu kan sia dar lawa kan in thil tan lo chuan am matu te tan mo phona arit ma ve mai the ani chuwang tak chong khongai takin han sia dar ve ila lalpa du dan chu eng ang zong ani ti kha
ngai tua chiang thar le ila kan han du ani chu mai ba ka chuan kan zol nei ma sa ten na an lo sei ve pu sai khu ma te pon hrui khat von ula ka then ka yang chiu atia tu na hian mizoram me pui te hian eng ang hrui nge von tur kan nei mo chu hrui khat kan von lo ani te chuan min then kai don lo ni khan a soi hlat ani chu pakhat na chuan hnama hian hrui khat hi han von ve la zo fa te kan tia tu nge zo fa khowela zo fa zo na thlak om zong te hian zo fa kan ni ti in lalpa du dan ang nga hnama khan han ding ve ila chumi hrui khat von na chuan ra le lam mal sop na ram lalpa na min tiam sakram chu min then kai ve ngai tura khan an lo soi ve thila ni chu pusai khuma chawna lo tun lai nai vela po tu ten emo youtube pa te mu tura tam mai sang ne som ne paruka chuan chu tiang kha tiang lo hlengang bo na chu ti khati ti ten alo om ve thina ni mo kan khovel te kan ena hun tina han boy lo na reng om to lo in do na hlirin kan oma boy lo tura kan ngai te po an lo boy le ze la in do pu pathum te po he kan nai lek ni hian kan ria chuwang chuan hetiang symbol kan hmu tamai te po hian ngai tura thar han nei thar le ela ti hi zilna hian kan han du a khongai takin anui zat lama emo a hmu sit zong lampang ne lovin serious ve ani engma lowak pokan engma lowa kan lo ngai mai the ma se engma lo ani lo hlat in ka ria he thil hi kar khat don lai hetiang han om to a anitin in data chuan kron cover thelo ma se hlang pui thu in a om rei to zia te kan hu ngai ani ti te hi han revet ila ka duwa kan kron cover ve so kan e le Israel YouTube channel mun te na lo hlit thin tu te chunga lalpan malsom cheu sela in lo hlit thin awangin in hena po lom thu kron sei tel bok ani e ka lo me